ngan lai hian nu pa in du thiam takhin oma fanu paruk lai an neya an famasa bera lo pian chuan a hminga simoi an sa a panhi na po chu meichia bok ani a sikhumi an ti le a meichia lir paruk lai an nei ta a pathum na chu sinuni an phua le a an fanu dang te chu siliani te sitangi te sikungi te an ni an lo nula ta an felin fakan kai em theva mel thasi fingsi felsi taimasi chaksi leitling si an ni theu maya an ming bula si a om veka wangle thatlama sirukan kai theu boka wangin an unau chu sirukite unau an timai thina zan khat chu chung lai zon nula paruk te chuan mikhwal tlangwal unau paruk bok hi in leng an neya an mani la chu an tong du in an fel mel hle hloma ma se an mel tak chu an lan tir du ho lova thim lam hoi lir chuan an thului tlata chutia mani in leng mel po mulova omreng chu dikan hriat lo wangin pakhat chuan soi set lo hian mun phia ka zonge ti in meichera chieng ta thuta tlangwal unau za chu in ringlok man hek lo an malama chuan an thla chun lo thukru ni in an thla chun vuah loka tukvera chuan an thlok chuak ta diala nula unau za chuan makan ti em a an hlau bok si mu len chak bok si anom ngai na hrelo chu an phi ruai maya an thil mu chu an pa chun hrila ma se an pa chuan zel lama lo hriat lok to wangin a hre thiam maya zela a thil mu ero chu engma a hril du lova tlangwal unau te chuan len dan danga len an tumta a ni khat chu an unau jinga pahnih chau chu mikhwal naran ang hian an khuan lut ta a zolbu ka riak turan om ve chu khotwal tlangwal ho chuan in buan puyan chauta a an han in buan chu tu mai nan hne ta hau lo maya chu tianga in buan chak chu an kho che vela an om man thre si lova makan ti hle a leng len hun alo ni a an ni unau po chu nula rim tur chuan an chuak ve ta a khotwal tlangwal naran angin laizon paruk teina chuan an leng ve maya an ni nula te chuan a hma zanan in leng mak nei thu hlir an lo soya makan ti hlom hle a chutian len lai tak chuan in hnuaya vok chu sakei na ron lata maya chatla tur chuan an tlan chuak ta veka sakei chu an ni unau chuan an fal ta bika rei po thang lo chuan a vok se le sakei chu anon hon ta maya sumruk ve lai si an pani mai anon hon the wang chuan tual chung mi te chuan makan ti hle a an hupur tol tola an eat sik boka tlangwal ho chuan ti hlum dan an zonga an phia ruta a chu khuwa chuan rei takan chama an cham chu ngei chuan ti hlum dan an ngai to a an chua theilo nan dai zong chun hung ta a dai kong ka chu chun le jan zomin an veng boka an ni unau chuan an thlan ken lo wangin chua ngai nan hrelowa an duai ren chama tlangwal ho chuan zanan muthil lai tha an tuma ma se an phia ruk dan zong chu an hriat ruk veka wangin an in mut chok thina chu wangin thana hun rem chang an tong thei ta ho lova vanan unau te chuan an lo ho har tak ema wang chuan an ngai tua ta hle a lam tura kalan tum ta a an thla chuan an thlok thladel dela tu ma mu lovin kho chung chu an luta in hnuaya an biruta a chumi zan chuan nulapa kha na fa te chu a beru a fa te u pasal hual saklom ta che u ila in nei du angem ti ina zota an ni chuan min du tu an om le om lo thu ani ang chu ti in an chang thewa chuan in biak ruk chu an lo shekiawa ani ngai zon theina nan u nau chuan an leng thlale ta a dai zong an hunga wang le an chan tlata wangin an len tum zan chuan tuma an len ve theilo nan tual chung tlangwal te chu
buman tum ta a an u nau zinga pakhat chuan changa han tum ra ya dai kong lama chuan lunglian fe a han voma tlangwal ho chuan an hmel ma tlangwal te an tlan chuak ta emoti in an ta hum maya chu vele an u nau za chuan du tokin nula te chu an rim fal ta a chu mi zana tang chuan nula u nau te chuan van chung tlangwal te chu an ngai zong ta le a chu tian leng chu an kom chak pitar chuan alo hria a atuka tual chung tlangwal ho hne na a hril ruta veka chu ta tang chuan leile van in do chu an tan don ta ni in do an puan ta ka wang chuan van chung tlangwal te chu daipal kara an pu chuaka an bo ta diala siruki te u nau kha an khomel ma siam tu an pu a bom chung an khunga an khar khip ta tlat maya zan khat chu tlangwal ho hne na thu hril ru tu pitar hne na chuan amang lama mi pakhat hian thu lo hrila in khuwa hian mi khwal tlangwal mai in i chi ka tha hialin tuma wang le nang po in thu i hril ru ka wangin kan ron do ve don che a pitar ni ma la i in kan hal sak ang chia i kang hlum nga lang ti in alo hrila pitar chuan a hlau ta em maya atu ka chuan khorun tur chuan van chung tlangwal sipai te chu vamura an ron changa khuwa chun ron run ta chia ma anni chuan vamur chun lo per thla zela tam takan thita a chumi zo chuan muwa an ron chang le ta thunga anni chuan thalin an lo kap thla le ta sia maya chutia chan tha changan oma wang chuan siruki te u nau chu an hmusitin an chetin reng an lo thom nen an hne na lom chu an au dur maya ani hni ni chuan van chung sipai te chu thlipui le ruwa puya an ron chang le a an kho in zong chu an ron len che zo ta veka ma se reilo te an sak le the awang chuan an lim ma khuang an choya an rile ta bung thawa siruki te u na wero chu sapo an pe ve phal lova ril tramin an om tloka nakin dewa chuan van chung tlangwal te chuan khuwa chun ron run le ta a meya an ron chang ta thunga pitar te in kha akang ma sabera ama po kang lum ha la khuwa in zong chu akang ta lua maya thel ngai na reng an resi lova kan hlum lawa wanga an tlan chua don le dai chu an ma ni khan an lo hung phui tlat boxi a khuwa om te zong chu an kang hlum zo ta veka siruki te u nau chu kho kang khuwa boruaka van lampanin an thlok chhauta ven maya anni u nau chu khodanga mi te chuan ot in an thlir thua pa an mu thei lo van thima khian an thlok lut ta daya vana arsi an chang ta veka chu tun thleng hian siruk an ti ta ni atira chuan an pa ho khan sisari an ni a ma se a en that lo ema wangin thlipui na huwa a pa ber chu len bo le ta a ti chuan paruk chau an lo ni hlen ta ni an ti siruk hi thlasik arsi ani a samhul pha thla vela chuan thimhlima kol bula a chuak thina vanlai zola thlen chuan ponto te po in trin huna an ngaya la a po siruk vanlai zola thlen le i trin ruwa lang dar len moi an ti ni ram tuk thla top lama chuan siruk chu pona upa in kom ho te po in an men tlak lo chang om fawa upa ponto vin siruk an men tlak thak chuan ram tuk rela hun nga ye an tia lo wa huna an ngaya tin vau thla vela chuan thimhlima siruk hi tla thina bu chi fe hun an tia bu tu huna an ngai thung heti huna hi chuan thlipui na takat le du thina siruk khan lan tak lo wangin thli khana len bo ni in an ringa siruk la ti in an vuwa nge mizo upa te chuan siruk hi hun chin chia na nan mang na sa hle siruk arsi thon thu dang man lai hian kho pakhat daya hian bel lei tak thadeu mai hi oma chu bel lei chu bel vuak nan te man ro chi rang le
sai hlumata na thabi ka vuak le hruala nuam bi ka chu wangin bel lei sok tur chuan chu bel lei chu pan bera an nei ani tu khat chu mi parukhian chu bel lei khur pui chu an laia mitinin an pan berani wangin chu bel lei khur chu a thukin a lian hle a patling paruk lai po a khur chunga chuan an lut leng thal thalani chutia hlim taka bel lei an lak lai chuan a chim ta thut maya thian ho paruk chu a del hlum ta veka mizo upa te chuan chu mi te tharau chu wana khian a kaya siruka khian a changta ni anti